Man lai hian phul mun zau deuh pakhata in te takte a hian lo nei tu nupa re thei tak hi an khosa a chumi te nupa chuan fa nei theilok lovin an khwa a har hle a fa nei ve hi an chak ngoi ngoi ani kumtam tak nuwa lo nei tu te chuan fanu mel thatak nein an du thu samte ti puitlin anita an hlim tak zetani an fanu chu duat taka kwa in anu chuan kan fanu tan hian ama kai shwaya nu lepa anga a entur kong en kima ama veng him tu tur kan zon sak anga yani ati a pasal chuan du tak kan re thein mi du sakpo kan hlo zo lova engtin nge chu tiangte kan zon mu theite lulang ati anu pui chuan lo changin po na va chuak topla imi mu masak ber kan fanu enkol tu le veng him tu atan va som topro ati heti hun lai hian mi in nawan nein an nu le pate baka an thenwal thate le an chung khat nai vaite an fate enkol pui tu atan an som thin ani ti chuan lo nei tu pa pon anu pui chu mangtha in an fanu kai shwai tur zong in a chuak nga la thuipo alakal lawang tia chuan pitar atok ta van doi thlak takin pitar chu doi thiam ni in doi thiam om to zong zonga swal ber le fing ver vek bera soyani lo nei tu pa chu lo huma safatin athil tum zong zong te chu a hriat sak ngal veka aril ru chuan lo nei tu son fanu thar anei animo avan van nei thlak tak em an fanu kai shwai tur chuan kan in pe ange ka doi thil te zirtirin hun local le zel tura ka hna te hi ka ai o in a thok chhun zom theidon ani ati pitar chuan lo nei tu pa chu apan hnaya a hne na chuan onem tak hian chibai ifanu kai shwai tu tur izong me ka ni tiro keiman kalo enkol sakang che doi thil mandan kalo zirti range ati lo nei tu pa chuan pitar chu doi thiamani ti sha in a hne na chuan kalom lu tuke kapi ma se ti boy che hi ka du lo ani ti in pitar chu akal son santa doi thiam pitar ngai dan ani lo kher mai thinrim setin mimol pa ka thu I hnial ngam ani mo ke doi thiam chak per thu izom lo awangin ifanu chu a shi om thei ang berin anun ka man ti rang chu chu ka intia me atita heti lai hian lo nei tu pa chu konga kal zelin lasi fel le zaidam deuh hi atok le lim takin lasi chu apan vata afanu kai shwai tu atan an soma lasi pon lo rem ti in lo nei tu pa chu lung oi zetin an ina akir le ta ani anu rei faklava an fanu ming an phwa hun alo thlenga lasi po ron kal ve in naute chu mal som na pek an tuma ma se asoi zo ma in doi thiam pitar kha an zinga aron in lar thuta anni pathum chuan an lo mel thapa doi thiam chuan avan phur om ve ma se nga tinge som na ka mu ve lo apoi love thilpek karon ken sak tho ania ati thogle khata a doi tiang let chuakin aban van lama aphara naute chu enin ring takin a awa he naute hi an chia kalo adam chungin atong theilawanga ahlim lo kum khwa to ang chu chu ipa in ka thu azom du lo awanga I shemna ani ti in doi tiangin naute chu akapa asoi zo vele alo lu dan ang bokin bawruaka a intibawle dayani nausen chu chap ngal twarin an zawai chuan an han en chianga lasi chuan poi ti zetin kan tlai lutukta an chia adong man to ani he an chia atang hian chwa zalen theilo ma ila kamal som thei ani amangai ber aton huna he an chia hi lak bavin a omang chubaka sambuang moi zetle he rang ka chak sakur bak che hi capital bokang asam hi he bak che mang chau hian atan theyang ati chung thu asoi zo vele ani po doi thiam pitar angkhan bawraka atham ral ve nga lani lo nei tu te nu pa chuan an fanu chu Aurelia ti in aming an phwa saka
Aurelia ti chu me chenau pang sambuang ti na ani. An fanu chu an duat em a. Reilote a nulamel chataka lo chang lianin. Samsei tlezet nein a samrong buang thak chu a in me hle ani. Ma se doi thiam an chia awang khan Aurelia i chu a chong theilawa. Zaizirin anin be thin ani. Aurelia i chuan anu le pate hnen atangin atong theilo chan dik tak chu a sheve veka. Chungthil awang chuan alungai tak zeta. Ma se mei chachak le ril ruhai sen tak ani awangin ahmalam hun chu a engzongin a thlir sham thin ani. Atai ma in rim takin na a thok thina. Reilote a puanta thiam thuain a hun ol no khatnan amang se ani. Asamte chu an thang chakhle a. Lasi in apek bakche chu asam tannan amang thina. Asam chu da tha in la siamnan amanga. Puanta in puan than moi tak tak asam mangin asiam chuak thin ani. Nikhat chu a puan than siam zong la khomin anu chu bazara shalturin anti a. Anu in afanu puan siam dangdai zet chu enin alung oin ahlim tak setani. Anu chuan Aurelia hena heng puan than te hi bazara shal mai atan chuan an moin an ui om lutuk. Lal ina kalin lal nu le lal pate kan pezo kange ti in puan than chu ala a. Lal in lampanin akalta ani. Heti lai hian lal fapa Doriana. Lal le lal nu te fapa nei chun chuan. Natna maktak nein khumbetin adam lau me ka. Lal te nu pa chuan Dr. Thiam ber ronin damdoi chi shang te mangin han enkol ve bok ma se. Lal fapa chuan thatlam apan thei reng lau. Lal te nu pa chu an beidongin an mang ang tak setani. Van nei thak takin la si fel deuh khan. An chanchin te lau sheve in. Lal fapa chu aron kana. Lasi chuan lal nu hna ti hian an soya. Mei chemel thatak sam manga siam. Puan than engin lal fapa kor tur siam sak ula. Chople chilin lal fapa hi aron thachuak mayang ati a. Lal nu chuan ma se chu tiang te chu khonge kan hmu ta kang ati a. Chuta lasi chuan mi pakhatin meiche sam manga siam puan than aron keng dona. Lo lei sak ula lal fapa kor siam nan mangro u ati a. Chuti lai tak chuan chia lo hi pindana ron lutin lal hna chuan lal za om nu pakhatin puan than pek cheu atuma pona angak reng to chewania ati a. Lal chuan a chia lo hna rang takin ron lutir nga ro ati a. Aurelia inu chu a puan than engmoi zet keng chungin lal ina lutir ani a. Lal te nu pa in puan an lau hmu chuan an hlim ril ru hle ani. Aurelia inu chuan lal hna lal za om heng puan than te hi ka fanu in ama sam atang ngeya asiam ani a. In hna pek cheu ka du ani ati a. Lal chuan avan van nei thlak tak em. Lal nu nen hian ipuan ang hi kan lau zong reng asin. Lomana rang ka chakle tlereu tam tak kan pe ang che. Kan chia lo hian kan ro da khom na a ashwai chenga. Idu zat ila donya ati a. Aurelia inu chuan lal te nu pa chu lom thu shilin. Ingil nei na awangin kalome alo ti ve boka. Chungthil lu tak tak an don atang chuan. Lau nei tu te chung kwa chu an khosa thein. An nun dan po a in thlak thleng hloka. Heti lai hian lal fapa Doriana ve thung chu. Aurelia isam manga siam. Kor an hak tir ve le. Chople chilin adam nga lani. Adam chat nuwa. Lal te nu pa chuan. A kor hak lai chu mei chemel thatak sam atanga siam ni in. Chu chuan anun na a chan him thu an shila. Lal fapa chu nula chunga chuan alom em a. A kor chu tlem te hlep thla in romol asiama. Van nei na thlen tu a nga in akal na apia nga akeng thina ni. Nikhat chu lal fapa Doriana chuan inti harnan ti in ram hnuaya awak kwala. Hun rei tak adam lau hnu a ram an kal le thei chu ama po aphurin chaw hau lovin akal chawa. Ma se rei tak akal hnu chuan
adu ai thui kalin kong abawani ti ashe chuak thuaya a hlau thong tak zetani chutia panlam turpo shelawa a ingai twa boy lai chuan aromol a reng kha aron eng set seta malam panin bawraka athloka doriana chuan rang takin aromol chu a umzuya romol chu thlok zelin doriana pon a ve zela maktak main ram hnoi atangin a hruai chuak lol mai phul mun zau deuh le nuam deuh thlengin nula sambuang mel thazetina la a hlum lai hi a hmuta a mak ati em awangin nimbuk phena abiru a nula la hlum lai chu a en renga Aurelia i ve thung chuan ala hlum laia a rilru a pek em awangin lalfapa doriana chu a hmulawa arang ka chakbak chela chuakin asam antana la a hlumin puan than moi tak tak asiama lalfapa doriana chuan lo hmuvekin asam buang tle moi zet atangin puan than asiam chuak theya keima min chan chuak tu kha ani thei angem ati a thil omdan she thiam vatin Aurelia i chu ama tidam tu ani ti asheta chu nula mel thazet chu angai na in amangai ngal hle ani Doriana chuan Aurelia i chu zoite a pan hnai themin abul hnai a thlendon vele atol thlupala Aurelia in mipa a hna thona hmuna ron chuak thut a hmu chuan a hlavin an in lampanin atlan chat san dai ani Doriana chuan rang taka umzui ngal vatin Aurelia ite in kot awa thlen chuan anu le apa te pona an lo dinga Doriana chuan Aurelia ipa hnena kapu lalfapa Doriana kani a phul hmuna nula sambuangin la a hlum lai ka hmu a infanu ani em ati a Aurelia ipa chuan lalfapa mewin a fanu chanchin aron ngai ven chu buaina a om hlavin lalfapa chu dot a shilta a Doriana hnena chuan lalfapa helai hmuna hian kan nupa chawin kan cheng ani nula sambuang an reng reng lo ati a Doriana chuan ma se helam pana alo tlan lai hi ka hmusi a asam hmanga siam kor ka ha ka wangin ka dam that le pha a ama kha hmu a lom thu shil ka du tak zetani ati a Aurelia ipa chuan ka ti pal ani lalfapa zaom kan chung kwa hian fanu kan nei lo ani kan chung kwa hian fanu kan nei lo ani ti in lalfapa mangchanan ama a akuna anu puinen ina an lut dai ani lalfapa chuan anula zon chu a hmu tak lo awangin ngui takin a honga ma se a beidong du hau lo ni tinin aromol te takte zuin phul hmuna Aurelia ite in thlengin akal zia a ma se anula zon chu a hmu thei reng reng lo ni khat chu anlal in lampana a hon lain aromol chu a omlo ani ti a she chuaka an zon nial nu pon a hmu zo tlat lo ti chuan khwa in a thim nan ta ram hnoya kal rak rakin thok le khata a thil hmu chuan a kepen lai ati top chat mai a mei che zon lai Aurelia i chuan aromol a lau lai a hmuta a mak ati em ani Aurelia ipon lalfapa Doriana chu hmu ve vatin a hlau hle a an in lampanin atlan chenga la ma se lalfapa chu ama aya atlan chak awangin aron phathwaya Aurelia i hnena chuan min hlau su lalfapa Doriana kani a na takin kadam lava isam hanga siam kor ka hak vele kadam chawa kanun na i chan him awangin i hnena lom thu soi hi ka ba ani ti na che katum reng reng lo i thian thatak ni ka du ani enge i ngai dan anti a ma se Aurelia i chu atong theilo awangin lalfapa chu chan du hle ma se achang theilo ngui takin hnuai lam a ena an thohoka lalfapa chuan a hnena thil dik lo a omta emni ka thian ni i du lovem ni ti in an zota Aurelia i chuan akut a phar chuak vata ngui takin aka an koka lalfapa chuan thil omdan a she thiam ta Aurelia i hnena chuan i tong theilo ani mo ati a Aurelia i chuan alu alo bungat ngata ma se lalfapa ngil nei le zaidam chuan arin lo dan takin thu a soita
Ane na chuan I chong thei lo awang khan ka hmusit reng lo che ania khang thil te mai khan thian kan di na tur hi adal don lo lungai reng su ati a chumini atang chuan lal fapa Doriana le Aurelia ite chu ni tin anin hmusia a phul hmuna te leng kwalin anin kom ngei ta hle ani Doriana chuan thon thu chi sang shilin Aurelia ipon ngai nom ti takin alo ngai thlathin ani zoi in an lo in mangai ta a Aurelia inu le pa te pon hetiang renga an fanu hlim hi an la mungai lova chu wangin an fanu le lal fapa inkara anin rol boy du lo ani heti lai hian doi thiam Peter Aurelia I an chia lo tu khan an doi dar thalang atangin alo thlir ve renga hlim taka anin ko lai chu thlirin inva hlim mel ve inin mangai na khan adai reido nem kan lo enang ati a chuta aban phar chhuakin Aurelia ichu anchia an lo non le a la I hlum le huna ikut itipe manga ithinga lang ati tamaya atu ka chuan adan pa ngai ang bokin lai fapa chu Aurelia I la hlum pui turin akal le a Aurelia ipon la hlum tran le ngalin ala hlum na khola thil zum oma chuan akut achun thi ta thisen ron far Kevin chu vele ala hlum na dokan chu abo a ni khoshelavin a omzui ta ani lal fapa Doriana chu a hlau thong tak zeta a thei to pin ti har antuma Aurelia enge thlingta enga tinge I har theilo har te du tak ti in a awlom loma Aurelia I mai te chu dang vekin lal fapa in a kauna chu chang tur a om talo chuta le anbula Aurelia I enkol tu la sikha aron lang thuta Doriana hne na chuan Aurelia I hi doi thiam Peterin anchia alo a akut atangin doi tur hi I fo chwa sak thei chuan aron har le ang ma che ngun takin ngai to ma sa ang che tur kha I fo chuan nangman doi thiam anchia I phur ve thung to ang ati a lal fapa chuan apoi ka ti reng lo Aurelia itan hian eng poti ka huamani ka hlau reng lo ve ti in rang takin Aurelia ikuta doi thiam Peter doi tur chu a fo chwa sak veka Aurelia ipo rang takin aron hara ma che lal fapa Doriana ve thung chu anchia kha dongin leya ni khoshelavin atluta ani Aurelia ichu poi ti zetin achapa kalal fapa du tak ngatinge hetiang thuthluk na te hi isiam tak le ati a nasataka chapin amit tui chu lal fapa Doriana maya afar kawa amit tuin lal fapa mai asik vele maktak main Doriana chu aron harta Aurelia ichuan lom zetin kavan lom tak em min kalsanta amokati manalom ti in alo kwa chuka Doriana chuan ron nui varvarin han in enchiang te le tu na chuan I tong theita ati a Aurelia I chuan a tong theita ani ti a she chuak thuta ka tong thei to tak ani hi avan mak ngai em ati a anbula loading reng la si chuan Aurelia I hne na I thinlunga I mangai dik tak I tonga chu wangin I chunga anchia te kha lak bavin an omani kha alo ti a Aurelia I chuan la si chu lom thu an shil mola chutia hlim taka an om lai chuan an zinga doi thiam Peter kha aron in lar ve ta athin arim tak zetani Aurelia I hne na chuan enga tinge nang hi ila dam reng I tong thei to ti na animo ka anchia te kha khonge an om tak ati a Doriana chuan ani chu lo kokin nang hi doi thiam swal Aurelia I anchia lo tu inimo ati a chuta doi thiam chuan ni e keima nge hi ka ni e enge I soi tur om apa in ka thu soi azom du lo wanga ka shemna ani kha ti in a doi tiang alek ka nga Aurelia I chu doi le atuma chu ve le la sifel takha lo avin anena atok to e ithil ti te hi ka thlir liam to don lo kanaw enkol hi itinat ka phal to lave ti in amajit tiang alek ka nga
Adoi mangin doi thiam nu chu vai vuta a chantir ta a. Thli in chung vai vut te chu an len dar vekani. Aurelia I le lal fapa te chuan lasi chu lom thu an shil mol mola. A topa an chia laka an zalen veta. Doriana chuan Aurelia I kutvanin an hena chuan thil pakhat shil che ka du ani. Ka voi khat muna atang che khan ka mangai ngal em che a. Nupuya ne nge che hi ka du ani. Ka nupui ni idu em ati a. Aurelia ipon laurem tifatin an in lama anu le pate hena thil omdan shil turin an hongta ani. An fanu aron tong le theita ti an sha chuan an hlimin an lom tak zeta. Lal fapa anei po an rem ti nga lani. Sumi hnu rei laute a raupui takin lal ina in nei na an buat saya. A topa chuan mei chetai ma le ri ruhai sen Aurelia I a chan pual van duai na a tlom du hau lau chuan a mangai ber tongin lim takin anun a mang theita ani atop ta he channela thuntu te min lo ngai thak sakawangin lom thu kan shila che ila subscribe lawani chuan khongai in min han subscribe la ti chuan thuntu dang ngai nom tak kan ronda bel zel don nia